lo nei lo pasal tha khotin thanga bungsom ni le pariat na minglian apo lal in bula thinga an siam bom chunga chuan so ei lova ni tam om hnu chuan a cher kuam to maya lalpa khongai nanga tak mani se dikna duwa tran tlat mi chuan chutia chopo ei lova shen reng su a thalave ti in tlangwal ho chu lak so tira lalpa chuan a thil ti te a in chira ngaidam idil chuan ka chho zalen theise ti sem ithil ti poizia po hi isiatiro ithil ti thalote siman hekin midang thi theina turin ruang mana san san ila siam zui zela ma selal fapa ini awanga hi I zot sekani ithil ti te kha in chirem antia minglina chuan in chir hau lo kadamanga thangte in ti te ifanu po kala that vekang ti na chang thangau maile chu pele lalpa chuan ani chu damrang tlak point ni lo topani chu ti in tlangwa lo chu khopona ruai turin le kaplum turin atir tanghala arwang po an khoram chin korpuya an pai tanghe nge ani zan kha chu tlanga pa chu manmo tak chuan thangte te chu elai chuan alo tlan luta thangte nu chuan ehe tlanga pa chu engeni ta iwaman mo melve eng thilpoinge omta a tin ro zot thoya tlanga pa chuan lalfanu omlova khuwa omlo kanjong chuak vekto ti in thangte chu lalpan ako thu sil ngala chu thu chuan thangte le athian te chu atipu in ngai ati thalo chiang kher mai so epo atui thei to lo ril ru in arbo anjonga khoila mangi omang ti chu ngai tuana chuan om theu mai ni thangte chuan anile huaya omem alo ti fata tlanga pa chuan ka hremi alo mai atin chu fele ipte pui chu lain tlanga pa hena chuan lalpa chu lo silla karon kal thuayang ti in tui khur veng lam chu pan ngala athian te po chuan an phaveng hal boka reilo te nuwa chuan hoe te in chuan thlenga kongka po ludil boilo chuan an lutlang hal ropa an tlangwal a omle omlo thuan zota tunlai chu alo hongai lo ti thu in an soi phei chuam thangte ru chu boi te lul mai chu fele aril ruwa mana mai eng an hmuna kha re chok ngalin athian te bula chuan mana mai eng kan hmuna khan kalo wakalanga nangni chu lalina thilchin chang hril turin han kalula thang atia atuma chuan lalin kalbik ni chu andu bi khau lo mai ma se senale saimoi chu lalina thilchil chang hril tur chuan anin ti fel theita a an thil zo huna ranzui venghal turin anin ti ta a chu fele saimoi le sena chu lal in lam pan ngalin lalina chuan arwan reng ngal mop mai saimoi chuan aril ru chu soin hoya ni thuten soya thangte point chu chu arin berani chu wanga hoe te ina kalmasa berani thute an soi nu chuan saimoi vek chuan mam pui chu ina omlo na re to em anti chuan lalpa chuan lalnu chu mel sovin lalnu po chuan lo hre thiamin beliang mun hun vel khan aram paritena kakal don atia abak chu tun hi anile mai ati chuan saimoi le sena chun chek tlaka upamin chuan enge thil thleng dik tak kan la thelo nangin kho chevela ro en kola thanga tlanga pa tlangwal ho khom ta che zalina kho chevel jong kwalila anu te po in kwalila atla chopin ro kan rel thadon ya man mo in tlangwal ho chu wako ro le ati chuan tlanga pa chu chuak ve ngala sena chuan ke chu ama me eng kan hmuna le hoi ron chuna tlak na mual kha in kwal tha tin ka ria tin rot na an siama lalpa chuan rem han ruat ngai na po a hriat lo wangin thangte hi khonge an tia sena chuan kholina nen an kal to thu alo sil fata lalpa chuan ani chuan tlangwal ho chu kalvat ro se alo tia tlangwal ho po lal in kota chuan an lo thap to a upamin chu lo ding chuakin thilom dan ten soya ama an me eng hmu na le ama hoya aboilaya lo omna mol te chu soin chu mol vel le kho sevel hi zon kwal turani balu pa te khan kan pasal tha sai moi ta thian dun khan
rem lo rot vel sela muang san si pon ni lo hi ti in tlangwa lo chu han thla ta a lalfanu thidang aron har chuan puk thim em mai rim chebok si nong deuh suap maya hian alo muwa a har chuak chu a khu bor maya chu vele huai ho chu an ron dum phei muk hlom mai mampui chuan a hlau em maya mampui chuan a hlau em maya aril ru chuan a hmangai thangte chu a ko mol mai ni huai ho chuan an bial tiau maya huai zinga hotupa ber chuan huai chu adara ben thuk pa in iti chalu to ke kala thangte te thian ho po khawa that vekro itha zo nuwa mal somatam takavur don chenia antia hoya chuan mal somna be sein phur em chuan akal chok le tanghala lalpanu chuan theilo chuan tu tenge inni antia anjinga hu tu pa chuan email ma te kan ni hi nang hi dam rang turin ni lo kan mail ma ini e i mangai thangte po are dam to lovang nang po re dam to lovang antia mampui chuan an ote chu a hlau em maya a khur na sal he mai abak chu tongpo tongam to lo a thutop maya enge thleng don po angai to ngam lo thangte angai to chuan amit tu sur ta jung sung maya an ron zong angem ron jong po ni se an ron mukher angem ti te chu angai to phei chuan tra hom mai hi achak ber mai ma se trap chuak ngam si lo nakina chuan huajinga pakhat chuan an ho tu pa hne chuan henu hi ngatinge an man ti han zota an ho tu pa chuan papa alnai dona chupa chu khovel mishing to azonga thil ti thei ber lani ang hoi zong songin an hlau ron alani dona apa thiam na le fin na po ale tam takena khumang chaklama ni se hoi ai na la chak dona tuan ranga po ni se engri ai main la chak jok dona ni kan chena te po hi la ti sereu fek dona chu wang chuan kan dan theina sun chu apai tu tur ti hlum hi ani alo ti teng chuai maya thangte te thian dun po ama a me eng an hmuwa an juk sam pak na lai vela chuan an ding reng shona ngai to ading du ngat bokaniang ngoreng chuan an bulvel chuan an kola nakina chuan amit var jok thangte chuan nu mathar chu amuta mampui or thin hatadak noi chu amu fu ta lau mai rang tak chuan e he thian pa hoya ni nge hi he mampui thi khani hi ti in kholina chu an ko hmuwa khoya nge a hruayang o a thi tongem til ru wong chung chuan a bulvel chu uluk le zual chuan an en kola chu bak chu nu ma reng hi lo tap lo mai an nu re fak lova chuan sai moi le sena le tlangwal dang ho chu an lo thlenga an nu mu chu thi rengot ani sia han kal ngai na po hrelo chuan an hoi maya thingziak bula zong dan chang soyang lawani ta awa han boi thak tak engti han ti chinge ni don ti po thangte chuan a re thiam lo hle mai thangte chuan eng po ni se chui zui tur po a omlowa tlangwa lo chu in lama han hota ula kan nu ma mu a hian ke chu engamo be sei tur ta ka zanin chu kalo photanga nakto ka minon fin le don nia antia saimoi chuan ni han ho potula keinin kan lo puyanga chanchin tharngai changin nakto ka in lo kal le vat don nia alo ti ve a kholian le sena po chuan hobik chuan tum lo na samai sena chuan keini pali hi zanina chanchin ngai changin kan lo umange ti in an thian ri chuan tlangwal ho honu chuan bangbo tak chuan an thu thap loma chutia zan an re don ta kha chuan ti in an bulvela thingle mau chu satin mei chu an chemeng lo maya zanlai arpo akhon hun to ang ti omvela chuan an omna pi atang chuan rimna em mai hi aron thang pe huam mai chumirwal do tho chuan aron ri that mai boka chu vele an silai le chem an chu ngala an chem chu hung farin enge ni hriatum chuan in ring tak chuan rim chia lo chuan lam chu an thir thap mai thangte chuan uluk taka in kolin kan hoya chu ti suppa chuan silai chu lekka ngala hoya po chuan aron po phe ani ngal do thomaya aron thlen phe ma deuh chuan thangte chuan an kap thor maya
chu vele olian em ma hi a autte ro mai aron kalphe ro a thu tir pha chung lova thangte ka na tang chuan ti sen lo chuak zur maya midangin thima mu ve thei hek lo le enga aron zon lu che chuan an lo mu ve chawa an mu ve chuan silai han man na chi ani to silo semtum nen chuan an lo in ring rana ma se hoya chu arang hle maya a hmaya piang mai chu aron the leng dor tamai in sual po in sual khop maya ha pon ha kher mai thingchang barma hre chuan hoya chu ma ang bok chuan atan le ta dai maya thangte chuan tuntum chu idu chen tlan ro akotop thleng ko umang se tin chu arol ngal tamaya midang ho po chuan thangte chu umin an zui ve pata thui fe an nu chuan an phadon to ang tia chuan an pi mola chuan alo nui le or maya mampui o ang te chuan alo nui velin a ming te chuan ron ko vel thina sai moi thinrim lutuk in sum thailo chuan mol le lam a omna lai om vel chu kap dur maya chu vele nui ri chu top mukin abul vela thing chu aron in soi ta vak mai thingrian pui te chu a in soi na satawang chuan kliak turang mai chuan ari au tur maya ari le hum thin boka thokle khata thom chu are ta duk mai ringmang khenin an bul loka chuan aron tre thut maya an phuzok nge a chu vele thangte chuan a chem chu humnget savin eng hoi poni ro se herama tang hian kada bodon se kamam pui iloman vela mo ti in abul vela thingchon por tiat te chu ban pom tiat te chu an fit mok maya chu ti an ro sakta ka chuan thom porei lo te a are a nakin loka chuan an pia mai mola chuan nui le ta war mai chu vele in tiam rolang shimin a rol chuan an tlan pe ngal pata thom omna lai an thlen chuan mol le lama chuan alo nui le war mai zela thangte chuan i zelang u mam pui man tu te omna min thlen theima na tin an le a khua poron wa tran to an zela thom pol zela auri roi to lo ma sela chuna chuan hoi chu zanang chuan a che thei ta reng lo mai ma se mi sing ai chuan ala chak dai maya phak mai thaini to oma alan po chuan an pathei chuang ho lo mai a thom chu ngai thakar chungin an zela chutiang chuan an zan khuwa thaka atuk tlai cha chum hun vela chuan thom po an thazui ta lo uluk taka an ngai thak po in thom reng an thazui ta silova chutia an thom zui ber are ta ka chuan khuwa a han chuana khoiram nge ti reng tu ma chuan an thelo top mai tun ma in hetiang lai rama hian an kal ngai po an la thelo feka eng tianga zel tur nge ti chu hre thiam har satange mai lopong ha ta se local le ta silo sela omdon silo han hon san don ngot se thil ni thei ani bok silo nakina chuan thangte chuan eng poni se tlai eitur varit tal hi helai vela hian mana asan thewin kalila heta hian kan kal khom le donia a hantia midang po chuan eitur eng motal zon chu than lo ti ve thonen enga mo eitur zong chuan an suak ta a tlai thim ma chuan athanin ramar athanin varung athanin varit kapin an ho khom le a buk po swalem lo chuan bek te ang mai an zara sotel lo chuan an sahon chu puar el chuan an no pora engei lo thleng tur hre lo chuan an pong ha ve top mai ani mampui chu an ho tu pa ber chuan ron nain tuna chuan ila thilawang imit mua imangai thangte kan that photanga chum hnuwa chuan kapot som vekang che ti in avo khur maya mampui chuan hlau em maya a hlau lu tuk chu a khur lok mai anda na chu au irim se box sinen shom hi ati em maya lau to na ka lain a omna chu an son sen maya an khaile dor zel bok nen a chang le an hol tuwa an khum le vak boka a chang le an tre khum vaka a chang le asama thamin an nuk dor boka nakina chuan choilowa umbok nen chuan a chaw ta hle mai ni kho po a hремang to lo hete omreng ai chuan thi dai mai chu chak rum maya ma se a hmangai chuan aron zongin aron chan chok don ni ti chu
arin na wang chuan ala in ti chak sham shama alamang ve sham shamani atui in te chu hal em to a chillem turaloi po nei to lo nakina chuan men po meng pe talova thangte kamang iche ti chung chuan aching tari ria khuwa tanga tlangwal ho zinga ron kal chuan thisen lo botun le thangte te ho lo lo diak chu makan ti hle maya an nu ma te omem tin chutilai vel chu an tuam ta hlup mai nakina chuan an rana nu chuan muta a chu nu chu an ma ni nge ani ringin an chui zela tlai lam ni tlak dona chuan an nu chui lai chu chin che in atuk lama suitan an ho san tari a thangte te po zana lo ni chuan be se na nei tak chuan an thu thap maya an be se ber po hoya ni in ama thunun tu te hena a roi then chuan be se tlatani an be se ange chuan thangte te chuan zantir tangin thoman shanghala hoilam pangero chuan thangte hi lalfanu mulaya tha chu an tum perani a chutiang tur chuan hoya hi an tira lo ni a atira tha dung hal ma se lalfanu mit mulaya tha chu an hotu pa chona chak tlata wang chuan hoya chuan ha nepin a chai nuwa an puka chuan ron hroi thleng don ani chutia thom ron umta kha chuan an lo inding le to maya thom chu voi le khata ron nain an bengbula te chuan aron thori sa su mai sena chuan mai hlom cheu chuan indu chu in hmulo topang ti na chem chu awai fuam maya chu vele an pia loka chuan mihring na tuari ni om takatal siam ang hi alo hala an tlan pheng hal thoya thom omna nia an riat laia chuan engma reng hmu tur lo hau lo mai beidong tak chuan an hoi kol vela an pia de maya chuan nui so ti riat em hian aron nui le war mai chu vele thom lo chhona lampan chuan an tlan phele a ma se mu ero an nei lo an han zon gel poin mu chu an nei tlat lo chu tiang lir chuan zan li lai mai anin kol to a an ni po mut mu an tua that lo baka so an e mu mal lo bok nen an chaw ve khop mai ma se mam pui wang chuan an lati shama mam pui po chole tui e mul mal lova zan li ngot mai pokrim chhunga shom tin reng ator hnu zet chuan meng tur to lo athodep chaw ne to mai hoi hola chuan aman chang in an the pharbok sinen aril ru chuan thitur chuan in bol sai top to thangte chu aril ru chuan alambang lova ama loboralin a umna selo ma sela hetianga shom taka siam tu te hi aron tha aron phindar vek chu abe se fanani ma se a umna pokpo ama point khonge a a hriat bik silo wang chuan be se na bohle mai amit tui chu surzung sungmaya chuti lai chuan an khotlangwal ho po chuan chumlo chat lovin an zong ve reng boka tlangwal then khat chuan thangte te hnu ni om an hriat chu chui zelin an kal zela thangte thian ho an thom zui ber arele takte wang chuan varhite ramar ka te chu ro in thom lo le hun ngak chuan an ngak thap maya ramar sa te chu an hem mina an ei zo meu chuan khwa po thim chul to mai re po an thut ma chuan hoi chu thom po masalo chuan ron lang thut maya tuma in ring man he kaule a hnai ber sai moi chu an thut na tlanga chuan aleng thlatop mai sai moi taridup chu thangte taridup chuan azui ve ngal sata sena le kholina po in ring man bik lo ani wang chuan an thaldun huang mai sai moi thin rim ron tlan chho buan chu hoya chuan lo zon let topin a thlang oya chuan alum thladuna thangte po lo in siam rem vele to in a zui ve ngal zata sena le kholina po rang taka thole in an thazui ve ngal maya an zuk than thlak chuan thangte le sai moi chu le an lo betran mai sena le kholina chuan arwala zon ve ngalin an le thal ngala mi pali point pakhat chu an hnemang tlat lo maya rengiel anin bon nu chuan hoi chu tlan le phut tum chuan an ding oya chu vele kholina chuan lo zonin kholina chu atlan pui te dai mai hoya hnunga chuan a bet trai maya au lo maya
kholian au chu chak takin an zui zela nakina chuan kholian opo an the thei tamang tat lo ding meu chuan kholian o chu han ngai tharen trona auri chu le hnoi ang riau chuan an ria chu vele thangte chuan an bulvel chun an kuala engma phei chu a hmulova a hoi kuala an chak deuh mai bungkung lian fasan maya chuan amit alatatat maile an kal chhota nge a amun an han thlen chuan bungkung bul maya chuan le hnoi lam pan chuan ko zau em mai en tiklai poa zo ani ti riat tak mai chuan alo bel hun maya puka chuan bungzung chu a waitha sur maya an han bi hnai deuh chuan kholina chem thlau chu an muta auri po an the thoya man mo taka puka lu thanghalin pukawa chuan an han dinga thangte chuan kan hoi mel se ho mai chu ka mangai le ka thian pa in lo khoi ani vai chuam in buzol zong song kalu chuang ti in mam puile kholiana chu orol top chuan ko vak maya pok chu khokrum rum maya chu fele kholiana chuan hetilama ron pheiru ti in o chaw to tak ti hriat tak khian ron awa thangte te chu rang tak chuan puk chunglama chuan an tlan lut ngala thuilo te a chuan puk kwa chu alo penga an ding thap maya thangte chuan puk chung chu a mu chiang viawa ma se sen le sai moi chuan an mu chian ve theilo awang chuan thangte chuan hetalo lok ro u ti in kholiana awna velam penga chuan an tlan lut ngala hoi ho chuan kholian chu an lo man beta alo thi nuang to maya chu vele kha keima pasal tha khotin thanga lo nei lo karon kale angam chuan min han ma chon ta cheu ti na chem chu a hum ru zol sawa chu vele hoi ho zinga an ho to pa chuan that nga ro alo ti tur mai an ron bo phei ngal huk maya ma se achemin ato sim po chuan an tele tur thina an hlau lo ain khovela an chem hlau per mai chu an ma chon pa chuan mang tlat mai sia sai moi le sena po thim tham zinga chuan in da phei ve in anon po ve to a hoi ho to pa chuan an vai hian that nga ro ti in kholina chu khai kang lopin puk bang deng dot khop chuan an vor phea pasal tha ti taka na viu ma se aron thole traya chu vele thangte chuan hoi ho umna lam ma tlan phein hoi ho chu an sam tak maya an he khieu kher mai achem ken chu aman ro hlau ber ani meu wangin han bo mai ngam hek lo le an treteng tung mai sai moi le sena po thima omre de bok an nu chuan an thil mu po fi ave war to a ma nim ming chal mewin thangte chu pui ve ngalin rem chu an sa ve ngal mol maya sena chem vai chok zo chu hoi pakhat chuan ron bo thutop main achem ma thlau dai le ngala a thole tur chu hoi chuan akia man ngalin puk bang deng dot chuan a the pheya sena lu chu hai ngal mum mai angai to na po toy tuk ngala sai moi po thangte anga mitha betalo chu puk bang deng dot chuan an ron the phei ve thoi boka kholiana po inti pachangin hoi ho chu a thei ang chuan lo sat ve bok ma se a thai ro pa ngai to lo ti achem vai a chu hriat hle mai thangte po ami chu thate ma se puk bang chu adeng ve dot thomaya hoi ho po an tlem ve to hle na chungin anni palitan chuan tam tak an lani thangte chuan alu chu an thinga ama ron bo tum hoi ho ron kalphei rin ma chuan ava bo thuda an dal soi tamai sai moi le sena po in thing harin an ron thop vele ngal chata kholian ero thole theitu ra ngai lo ron thole chu an ho to pa chuan pu ko wok nan alo mang nek maya chu thil thangtian an mu chia chu an ho to pa lama tlan koi phei pa chuan thian pa lo in ti pachang ro o tin avai phei fia mai le an ho to pa bulak thlen don chuan a chem vai chuak le a zong kang lai tak chu a oma chuan engin emoni aron su dot tin puk bang chu adeng vele dot maya a in thing hara sai moi telama ve en chuan an ni po puk bang heng chuan an lo thi nuang to mai chuta a chaw ta hle maya tho suak tur po a khup chu dur sui ta tat mai a thei patop chuan tumluyam a seding hlei thei te tlat lo chu vele van lam hoin kapu kawan chaw tak em antia
chu vele thathar ang par chuan a tho suak tatat mai midang chu an en kola han cha chuak thei zia sang an ni to lo ti chu a the thiam hal mai hoi ho po chutia tho suak thei tura an ngai lo ron tho suak le in an ma aya chak jok ma ron chele tabon pon mai chu makti in an thir thapa chuta atak sale amai te chu mana huai abe ang bok khan aron eng chuak ta chu vele huai ho chuan an ngam lo chala chil an hnom ti an the chiang tle mai ma se umzi to lo thangte thinrimin van atong to tlatani bung somni le pakwana thangte thinrim mel eng in ngam lova an kunlap nu chuan kalbo san tuma pok chua san tum te po chu alo mai mi mai zel sia an ho to pa po chu beidong beta hle mai chuta anaw te ho chu thangte lama chuan anam pheidor tor loma thangte chuan tu ma chu chua tum reng reng to lo alo nai ma sa piang mai chu alo chok mok zel to mai sia an ho to pa chu beidong ta kher mai chutan ho to pa chu tlan thutin mam pui tu zoi reng to chu abana kai lokin angonga chona rek tawak maya chu vele thangte chuan a orol top chuan nang hoi mel sepa mam pui kha da thanga ro anti tur maya chumi pa chuan an ho to pa chu pan phem anin ma chon ta teu mai hoi ho to pa chuan nui ho chuan voina hian in pan hian ka that don cheu ti pa chuan mam pui chu rek na zol so maya mam pui chu thi ang der chuan om to eng ma he to lo ang mai chuan a zoi nge maya thangtian awan mai don pele chuan mam pui chuan alo in phen zela chuta thangte chuan min chau ani chuan nula kha phen lovin local ta che anti tur maya chu vele hoi ho to pa chuan puk chuata chuan mam pui chu a the tla thlor maya hoi ho chuan han be po tum to chuang lo chuan an ho to pa le thangte in ma chon chu an lo en thap mai thangte chuan che chual lau tak chung chuan hoi ho to pa chu en kar maya hoi ho to pa chuan local ta che he khovela hian ke a chung nung hi an om tur ani lo an om ngai hek lovang ka that chenga inula po ka chan som fekang ati tun maya thangte chuan eng ma soilo chuan a chem chu vai phei tle jok mai le hoi ho to pa po in ring taka lo omani wang chuan a thoi fu mai thei bik lo rin ain alo cherang hle maya thangte mi hring om to zong songa cherang le in sual thiam an ti thin po chuan a khan lo hle mai hoi ho to pa chuan thangte chem vai kar laka chuan ron nai man tlat chel maya thangtean thei pa to pa alu chok mok tuma chem sat phei chu hoi ho to pa chuan alo bumin thangte chu alo tlong heng maya thangte chu puk bang chu anung zong chuan awadiang tot mai thangte chu nang ol maya hoila chuan nui or tung chuan hetila hi damini chuak lawang ti in ani or maya thangte po ron thole in che sual chu tum to hau lo hoi chu a che dan em awang chuan beidan kit thak ngai ti hria in vasa tum ang dewa langin an toilet le zok zela chutia toilet chia hoin kut aron phar chuak thin chu alo sat man tum chuan a beitangat ngat mai ma se chu hoi chu a che dan em awang chuan ani point asat fu mai theilawa tlan pol pa te chuan a chhai vela ma se voi khat pol khoi fu ve thei tlat lo hoi ho to pa chuan voi khat sa fu chu a thi pui don ni ti a in chiat ve wang chuan in khoi fu tir chu atum bi khau lo mai ri fe mai an in beta thangte po pubang aden na le puk chuat atuk na vela chuan anung le ban te om te chu apil hrup to a adar velama hian kut pha chen don chuan a kak thladoi boka ti sen po chok zoi mai thangte chuan laumi lova ma se tha ale chedana akhan lo em awang chuan ping taka beangai ti hria in ringial anin beya thangte chuan puk bang le chuat po asingun malmal hle mai sam thang tlangwal te po annu chu ron chui zelin puk omna po anon thlengin puka chuan annu topa wang le annu in puk alu wang chuan puk sunga chuan annu thave meka eng puk nge shelo fa an lo la tam hle mai arim chesi sakai puk ani ringten oma athen chuan huai puk aniang ti ten omboka
thim em awang chuan mei cher tur te han sat le te a chutia mei cher an luta ka chuan bak te chu anon thlok sok sup maya mai mom ril inzam ne induai puk chunga lu ru ro te ban ru ti te le ramsar ru omang te nuai chu an rap hle mai tlangwal no panglam phei chu kimki choin aya ute nonglam belin an pum zuka me enga kal ti taka saimoi te tluk na chu an thleng thoya chutia mishing lo le teng chu tunge ti in mei cher chuan han en chianga sen alo nia apia loka tlangwal te chuan heta po hi kholiana anon tia an en vela sena chu alo la thoa kholian ero atho chuak thei chi zia sang alo ni to lo allu chu lo dup vek mai ni aring ru polo tliak mak boka athenin boipui ngalin athen chu pok chungri lam chu panin an kal le a thui lo te an kal nu chuan saimoya alo le teng po chu an hule a an han en chianga ani po amar te chu alo lo om hlau mai thangte ti lo chu midang chu an mukim thap to a thangte chu entin nge om veng o ti chung chuan pok chungri lama chuan athen chuan lut zela saimoi le sena le kholien te chu puk pon lama chuan zon chuakin boi som pol an lo omboka thangte chuan pong wasa mai chu tombik to lo ving tak chuan ache sual chu lo sang veteran mai reife anin be nu chuan in sual reng na chu hoi ho pa po awan nei reng theibik talo thangte ron tlan phei chu velama koi soka pen khat pen le in dinglama koi le soka hoi ho pa chuan velam alo laban laklo sinen dinglam in herman to heksu le chuti lai hun thatak mai chu thangte lo chan ru khiau ani ve box si wang chuan thangte dinglam koile zok pa chuan hoi dar chu asat ta si mai chu vele hoi ho to pa chu ate roi tamai nasatak chuan atal vela akhurum ruma aral ta dai maya chu vele hoi ho lam chu an hoi pheya hoi ho chuan an ho to pa ne lo chu bengam om hek lo le lo le to ngai lo tur chuan puk pon lama chuan an thlok sok pai ta peka samthang tlangwal te chuan hoi ho to pa te roi chu lo she in man mo zet chuan thom omna lam chu an pan soka te ri roi ri are zo che chuan thildum lian pui lo thlok sok sup chu makan ti hle mai an rima chle boxinen hoi ho an ni ngai chu an ringa an ngam lo tongin an tlan sian ni an ring hle bokani achan chu an be pa hi pasal tha thangte ati an thiat vek wangani thangte chuan chutia huai an thlo bo zo ta ka chuan mampui chu pan fatin puk chunga let hlom reng chu awapama ataksa chu lo dai de to a chutianga amangai nei chun a om chu ngai thiam thengang lo aril ru chu na hle maya soi mol pa chuan a ko reng boka samthang tlangwal rol po mei cher chi ani boka thom lo chona lampan chuan an kal zar sara thangte auri le mampui a kori po an the thwai thui fak lo kal le nu chuan thangte chuan mampui pom chunga alo thu sop de uni chu an va mu a chutia an khotlang wal an lo thlenta ka chuan midang an mulo te chu zotin walu pa chuan puk pon lama anom to thule an that thu te lo soi ve a kholiane ro chaw hle ti in thuku tak chuan an soi ve a walu pa bok chuan lalpanu hi dim takin zon chok ngal ro an ti chuan thangte chuan angai lo ve ti in a pom nala puk pon lampan chuan a chhual puizui ta ngala puk pon a chuan a thente pathum chu an lo zala anen pol vela saimoi le sena chu anmar aloma ma se kholina omdan le amar khol chuan alung oi thengang lo engmo hriat ni om takin ding thutin bungkung lian pui mai chu achem chuan a sat ta thinrim ril runa ne na satani boka hreya chena har ai lian dian chuan a lok mai wasa ve po in tharun om khop chian thangte berin asa meu wang chuan an ba pui ve ta hloma karlawa chu bungkung lian em chu kum khwa omle to ngai lo tur chuan an kitlu ta ro mai le puk chung po mauro le bung na hringte hollutin an halta a lang pali lai mai siamin lalfanu saimoya sena le kholian chu zonin tongpo tonglo chuan inlam chu an panta a thangte chuan thisen hlau hnem viu ma se amangai te chutian om chu angai thiam theilowa
lalfanu zona hlang chu avuana chok tum thin ma sela han nek son zon tak lo wang chuan an tilui du talbi klem lova kar konga zanan ri po in lalfanu chu vuan deuh chot ni maya kar konga man mo taka kal thei ani lo wang chuan zanruk lai kar konga chuan an riaka a zanruk na toka chuan samthang ko kot suwa chuan lalnu le lalpa le khon bol le mi puite chuan a lo mok thapa kot chuan thlen chuan suak ema traphom phom ri alo suak ngala lalnu chuan akut vuanin kafonu nei chun ichunga hetiang lo thleng tamai hi hria thima var em mampui itel lo chuan kanom thelo sin tin atraphom phom ma lalpa po afanu chante ngai tuin anave vong mai pasal thate lama ena alung hi a oi thengang lova tongzai po arel theibik lo upamin chuan ole lalin lama i chho phote ang kan hliam ho hian en kol fat anma mo eti in lalin lam chu an pan chhota lalina le avela chuan mi puipon tlim mur maya lalfanu le midang hliam ve senele saimoi chu lalina chuan bolpu en kol tur chuan an da a bolpu te po an buain an thlan fim pot la phat mai kholianero samthang tlangwal ten an khuwa tlanglam kholam an pan pui don ani thangte ru chu haname lovina ha a amhangai chu ni khorelavin adam chuak donga don lo hriatani silo kholianala biak tong zo ani to box silo athiante pani po an mar ala oma masen chaw hle mai intika nge har chuang ti hriatani box silova adam berapo ataksa te chu akak de doi thomai ma se adam berani meu mai sia pasal tha kholian chu tlanglam chu an pan pui ta upa pathumin an zui ve im thangte poina thian pa hun top chu thla ve nge adu wangin le mampui chu beisena tlemala nei awang chuan a thian pa thla chuan kalatum ta zok ani an kholhui lampan chuan tunma akal dananga lim taka an thian te mu chak em awanga kalang kha chu ni ta hau lo a thian pa ngai thin em mutur ni to lovin kum khua mule ngai to lo tura kalani wang chuan aril ru chu na ema pasal tha ma ni se ami tui chu adang zo bik lo ani hoya po ama thunun tu te an thi zo ta ka chuan chakna nei to bik hek lo le thangte ka na hliam chu rampalai leng a chuan tuarin athil ton chu makati em maya chu tiang chuan athi ma chu nale som tuarin hun amangral ve don ani thangte po kholena an phumni tuk chuan a thian te hliam tuar ngai vena ngai boxi wangin samthang lampan chuan hole ta saimoi le sena po en kolna andong thabok nen anlo har chuak ve to in anlo tong ve pe to a mampui ero amar phu ti bak masona dang ala omlem lo chutianga karan tlon hu chuan mampui po aron har lor mai aron har che chu ron au vakin thangte tin ron au chuak thot maya chumin hu chuan ka hlawlu tuk tin au le tur maya chu vele englai po akenga thureng thangte chuan mampui chu soi nokin mampui i harem ikiang ko rengania i harem lo om to lawania alo ti mola chutia thangte re laldu in an soi vak ta ka chuan lo harin anen kol vela a omna chu makati hle maya abula thangte lo tho chu enin midang po mai za thei to lo thangte chu tapur chung chuan akwa ta thlap maya atrap ta homa chu telal fanu per alo hartak a chuan mi puite po mani na theu thokin an hun an mangle tran to ani ole tuntumatan chuan khatizong khani le ta phot mai sela katsanel te minlo hlut saka uluk taka minlo ngai thlak sak tu te zong song chunga khan thinlung takin lom thu ka soimol mola tin han siar dik lo deu kan nei lai te omani suan in soisel mai lovin adik zok le atha zok amoi zok te komen lama min zel turin ngai thatu zong song te ka som tak meu seu ni ale pek in lo chang le vek ton nia